Le hei Zopui channel atangin kan lo lawm leh vek a chu thlirtute hei Pu H Thanseia Champhai Venglai a cheng a ni hi tawnhriat ngah tak mai a kum pawh kum upa tak mai kum sawmriat leh engzang i nih kha? Kum sawmriat pakua. Um sawmriat pakua na hmang mek mai kan inkawm thei a lawmawm a inkawmna hun Inkawm turin hei kan inbeisei a, a Mizo pa tak maiin a keini ho thil tawn te chu mipui hma han lan te chu a an ti deuh a, an tang deuh teuh teuh a, mahsengin a chanchin hi ngaihnawm ka ti avangin ka thlem ka thlem a hei kan inthlem hlawhtling a, engemaw chen chu kan han sawi chho turah kan han ngai a, chuan ani hi Pu H Thansei hi Mizoram atanga Burma sipai atang ka pa pawh hi Burma sipai atang an nia Mizoram atang hianin Burma sipai atang hi in lo tam khawp mai a nangni hun lai khanin engzah nge a hlawmin lut chho chauh a i hun lai khan. Sangha Zakua sawmnga panga kum khan War Office ah kan Mizo awm te khan Battalion tin kha lehkha min rawn thawn a, Mizo Tiau thlanga mi ngat in Battalion ah engzah nge awm an rawn tih khan tah khan Battalion tin in report kan pe a. He tunah hian Tiau thlanga mi ngat Burma sipai ah hian Sangruk zanga kan awm an rawn ti a maw? E. Chu chu kan hriat dan a ni mai. A nih chu. 50 panga kum ah maw? Umm. Nia. Nia. Kan thahnem viau a ni. A nih chu. Sangruk zanga vel kha kan lo han tang hman a ni. A nih chu. Nia. Nia, hei ka pa kha Sangzukua 48 Burma Independence zawh hlim i ti mai ang a na kumah khan a lut a nia maw? Mizoram tanga lut hi an lo tam khawp mai a, ka pa hi Samthang atanga Burma sipai atang chho ve kha a nia, ka pa kharah a nau pawh kha ani kha 55 kumah kha a tang ve tho a maw? Samthang leh Khawbung hi khaw inthenawm an nia hei kan hriat mi tam tak chuan kan hriang a, khawthlang lama un leh nau mi tam tak chuan in lo la hre dawn lova le ah sipai lampang pasal tha hi kan han veh thin a tun tum chu a sipai lampang kan veh thung dawn a a sipai lampang chanchin te kan sawi dawn a chu hma chuanin ih H Thanseia tiin in in dah a H Thanseia han tih hi eng hnam nge i nih? Hnam te kan nia ke ni hi. Ka nu leh ka pa pawh hi hnam te nia maw? Aw, hnam te ve ve maw? Nia. Le Khawbung pa, Khawbunga sei lian i nia, i naupan lai hei 89 lai mai hmang tawh i nih avangin tunah chuanin a I kum pawh tlem lova 1930 leh tih vel a piang kha i nia. Aw chung tianga piang tawh chu i nia a tlem tawh lo a, chu chu keini chuanin tun hma i nangni naupan hun lai chanchin kha han ngaihthlak leh kha kan chak khawp a, chuanin chu mai bakah i chuta kan luh hma chuan hei lawmawm tih deuh mai ka nei a, A mit a la tha a, a beng a la tha a. Thenkhat upa deuh kan bi kan kawm dawn hi chuanin dar insi deuh thaw thut a ngai a. Tun chu hei pangngai takin hahdam deuhin kan han inkawm thei dawn hi malsawmna Pathian malsawmna a dawng nasa hle a ni tih kha han sawi lang leh ila. Chuan ka pasai hei Khawbung tlang naupang i nia, i naupan lai hianin harh vang ve tak chu i nih kan ring a, enge a harh vang pawl nge i nia a ngur chuai lam pang. Ka harh ve khawp mai. Aw. Hei a hnathawh tlai lam vela volleyball ben te leh ball ben ball pet te pawh hi kan uar ve a keimahni tawkah. Khawbung phei chu volleyball hi hmanlai indopui lai atanga uar khua kan nia. Volleyball ben te hi nuam kan ti khawp a, kan khawtlang hian. Khang ti khati lai chuan khaw tam tak hian volleyball pawh an ben ka hre ngai lo a. Aw a nih chu le chungtiang chuanin hun in lo hmang a chuanin kan hriat duh chu khami in naupan lai khanin nunphung pangngai lem lo tlem a nuihzat thlak deuh emaw a hlimawm deuh lampang te han tawn te i neih ngei kan ring a chung laiah chuanin ah mi ten an hriat zen zen loh kan tawn deuh te kha han sawi tur i nei em? Nei ve hnual e. Kha Sangkhatzakua 45 kum indopui lai khan kan sikul kal hi kum riat vel kan niang. Thian dun pahnih nen sikul kan tlan bo a, hei kan in bul vela ara hmarcha par hi sangha vuak nana than tia chu chu kan han hlep a, chuan Zawlsei nena ka inkar chaw lui kan tia, tah chuan sangha vuak tur zawngin kan chhuk ta a, tah chuan sakei hliam tawm kha ka zuk tawng ta E. Piang chhungah kan tia Zawlsei ami khami kha leng kir tawi te ah hnai te in zui hi kan nia piang chhunga zuang thla kha a lo seh ta a rawn bawh a kei kha ka chhuk laklawh ve siah ka nam dawr a sakei pawh kha kan rak ta chuan. Nasa deuhin kan rak a, a ip ve aniang chu ka tlan chhoh san leh a kei chuan. A chhak lo ah ka thianpa nen ka han kal kha kawng kan bo a, kan zuk kir leh ah khan piang chhungah kha thi hnu khan a lo chho a, e amah khan hlau suh chaw ramah he sakei hi a kal daih ania, amaherawh chu Tui awmna khan ka lu a thi nasa lutuk a, hmaiphih te ka duh a, i phiang u a tia. A ban ding lam hi a lo seh hliak a maw? Kha kha keiman kan phih sak ta a, lui dunga kan chho kha a, ka ban hi seiah ka kiu atang hian min dawm sak te tia. Kan dawm sak a ti khan kawng tluan khan khawdai kan han thleng chu sakei rim kha kan lo nam a niang chu mawle. Bawng tla kha an tlan chhe ta dur dur mai. Tah chuan Pu Chualdaia kan tia thingpui hmun a fek a a awm kha ka han ral hmu a. Ka han ko ta. Ka pu chu a lo kal teh hei, piang chhunga sakei na se a, min rawn pui rawh ka ti a. A lo tlan thla a, a pawt a nawlh a a ni chu. Chuan in kan han thleng kha a naupang ho na kha lai dai hnai mai a sakei han tawn kha an awih mang lo a tam tak chuan. Mahse tlang au khan au ta maw? Piang chhunga chawr lui a sakei na se a. Pa zawng zawng tlangval nen, silai nen, fei nen a seh hmun en tura thawh chhuah vek tur an ti a. Tah chuan lo tlan khawm a. Ka thianpa kha chu a kai a kai thaw rual loh kha pawnpuiah a hlau lutuk a, lo inzial tlat mai an kai tho thei lo a. A piang chhung a lo zawk kha. Aw, a seh loh ve tho a. Kei kha ka pan artui min kan a chaw kan ei lai hian val upa pathum hian lo kal a, E Seia nang i thianpa kan kai tho thei si lo a, nang talin a seh hmun min hrilh a ngai an ti a. Ka pan e kal mai rawh a pawimawh anih chu a ti a. Chuta ka tlawm ngaih lo ziai tun hnuah ka ngaih rawh. Kan kawng ka pui bul atangin min pawh nghal. I hlau deuh reuh a mi? Nga. Min pawh nghal han ti a chuanin. Nia. Ka hlau an hlau. E aw chu zawng e chuti zawngin maw? Aw val upa pathum khan lo kal a. Kawng a kawngka pui atang khan min pawh nghal mai a. Chuan kan va kal kha silai keng ho kha a hmasa an kal a maw? Chu chu a seh hmun kha kan thleng dawn tawhin ka hria a, a hmasa ho kha ko teh u a seh hmun Kan thleng tep in ka hria ka tia ka zuk au kha sakei kha lo la awm ya. A rawn chhuak ta ho ho a tia rawn min rawn bei chho ta. Kawr te awm zawng zawng kha a kam ah ngan tlan chhia a tawp ah hei kan khaw lal Pu Lalphunga kha a lo tang ta a elbun nen. Mahse a kap hman lo a elbun rek ah khan a rawn seh a maw? Chu a silai kha a thlauh lawk a, sakei kha ani khan a rek ta ringawt mai a, a silai kha hman theih tawh si lo a. Sakei kha a tukhum ah tian a kai dak ve a, a hrawk a han zen a tum kha a i a nghawng a han rek a tum kha a lo ang hman sia, helai a ban Tha pawh a seh chhum hmawk alawm. Mahse kha mian thlah leh chiah kha a tang leh khan sakei lo tanna kha lengkir lung nal a nia, a paih thla ta tho tho a. Kha mi a paih thla tleng thla chiah kha Pu Laiawrah Silai lo keng khan a lo kap ta maw? A kawng kha a kap tliak ta a. A kawng a kha a hnuk ta ringawt a, a kem hma lam khan a vak kual a, a awmna lung pui te kha a inhrosan huk a, an an zuk seh thin a, a khu rum rum a thinrim tawh lutuk kha. A na ti lutuk kha. Eng pawh mai kha. Na ti bawk si. Ni maw? Thinrim bawk si khan. Tah khuan a in au khawm a, e lo kal ru, a kal thei tawh lo hi a kawng kap tliak an tia. Tikhan kawr kam atangin an din hual ta maw? A tawpah chuan kan lalpa khan e kap hlum tawh ro le a tian han kap hlum a. A khan rawn zawm chho a, kan lalpa khan e. Thanseia kha a tin ai chawi tha ber kha pe ro man ti ro a ti a. Kei khan a awmzia ka hre miah lo a. Kha ka hman lai chuan sakei mei sat thla te, sakei tin ai chaw lai la te ngat hi chu lei man te pawn lo awl. Thingnawi fawm a lo hun a, thingnawi fawm hi khati hun lai khan ka hriat dan chuan kum 12 an tlin hian thingnawi an keuh tir thin a maw? Tlai tin hi thingnawi fawm kha ka awl ta thak a. Mahse kha kha tumah min lo hrilh lo a, khami hnu khan thingnawi ka va keuh ve tur kha kan val upa pakhat khan Esei a, Nang chu sakei tin ai chaw i lak avangin awl i ni. Thingnawi rawn keuh tawh reng reng suh, rawn fawm ve suh, mi lo tia. Anih chu. Ka hre chauh a, kha kha hmanlai kan pi leh pu te lo inchawimawi ve na a ni ang chu. Ber mai ang aw. Anih chu. Chuanin chumi Sakei tin ai chawi chu i dah tha rei em? A dah tha rei e, chu sipai ka tan dawnah pawh kan wardrobe ah ka dah a, ka fun a, ka pa ka hei hi lo dah tha kheuh rawh ka ti a, mahse a kum 10 lai an liam kha chuan thil hi lo dah tha bik lo niang chu. Ka zuk hawnah pawh khan ka pa sakei tin ai chawi kha i la kawl em ka ti a, a kan insingsa vel, kan insa buai vel nen a awmna ram pawh ka hre tawh lo ve a ti a. A nih chu, a nih chu sakei chu hliam, hliam cher tak i ti a, tu khawi khaw hliam nge ni ta ang? Aw, Samthangpa in puarvawrh khama a kap a. Aw, nih chu. Kha kha kan khawpa chuan an lo hre reng a. Aw. Sakei ka kap hliam e a ti a maw? Aw. Kha chiah kha a lo tla thla a ni. E, a nih chu. A kut phah e an thih khan an en a, a kut phah tak maiah hian a kap tlang ta maw? Aw. Kha kha a na tuar kha amah na liak a liak a liak no a. Aw. He lam thleng hian a ruh te pawh a lang alawm he lamah hian. A nih chu. Kha kha mihringte danah damdawi hnawih tur a nei ve si lo va, kha kha a tawmpui ta a ni ber mai. A nih chu. Chu i thianpa chu a dam a dam rei em? A dam chhuak em? A dam chhuak e, chu sipai kan tang tlang leh ka ti. E ni maw? Hei a lui tian a hmuam thawt a ni. Aw. Tahian a ngho a ngho hnu hma pawh sipai tanna ah lu khan met kawlh a a lang chiang khawp a. A nih chu. A ser ve ve kha maw? A a hliam chau deuh hle a. A ni e. Nangmah pawh kha lo bei lo che i van nei reng reng nih chu. Tin, kan au nasa lutuk kha a phu zuk zuk a ti piang chhunga pawh kha. I rawn nama in au ve ah phei kha chuan a phu zuk zuk mai a a ti a, a a seh pawh seh rei lo a lo. A nih chu. A au thawng ve a maw? Kan au ve nasa lutuk kha. Chuanin naupan lai ah khanin nuihzat thlak deuh han sawi tur kha i la neih ka ring deuh a. Nia, ka Samthang biakin a ka solo kha ni deuh ber mai. Han sawi la. Nia, 45 kum nin ka hria indopui lai khan khawbung bial zawng zawng zawh Pastor lang lura min bial nia. Samthangan naupa inkhawmpui kan nei lo. Ka tih lai khan Beginner Department hi a la awm lo a maw? A naupang ber hi Primary kan nia. Chu chu Primary khawbunga Primary aiawhin solo turin min ti a. Ka nu hian a i mal zai dawn sia tia puan te tak te hi Min tah sak reuh a, tawi te hi. Chu chu ka veng tar mai a. Kha tih lai khan naupang reng reng khan kekawr ha hi kan awm lo reng reng. Kekawr kan la ha lo. A hetia kawr ringawt ha a sazu lang renga kal mai mai hi kan tam a maw? Chuan ka malzai hun an lo thleng kha. Kan zirtirtu nu khan dawhkanah mi hlanga ka zak atang hian ka han ting tau mai a. Khatia min lan tawh han din tawh kha chuan chet awih kha a ni tawh lo a, mark kha paih a ngai sia. Ka puan ven kha, keimah ven kha a ruh tha viau a, ani khan ka puan ven tlak hlau khan mi rawn ven tir mawle. Mi rawn ven tir a ti dul Ta tlat mai a, ka rilru chuan e ka ka zai chhung chu min daih dawn lo tih kha ka hria. Mahse keimah ka veng thiang tawh si. Aw, i che ngam tawh vak lo a. Che ngam tawh lo hrim hrim a. Tikhan kan zai ta kha le thaw kan lak vel ka dun ka dul han puar chuan an nek par a, an nek mar deuh a, Ka tho han lak leh dul tet lai khan a tla ta zarh mai a lo huan ve tla ta zarh mai a ti khan hre lo ang mian ka zai char char mai. Mipui an nui pawh kha kei min nui tih pawh ka lo hre mang lo a, mipui kha an nui nasa lutuk a. Kan zai a thaw kan lak a, ka til a chang a tla a chang a han ip vel te kha an lo nui nasa tah chuan ka zai tawp ta thak a, a zan a zan ṭin dawnah lawmman an sem a, chu kan superintendent pawh khanin Umm, primary mal zai atangin tan ang aw, result puan a ti a. Tah chuan Khawbung primary mal zai Thanseia zai huaisen pakhatna an tih chu kut khan beng beng thaw lo. Tute kal pawh hian an biakin sap khi khi primary ka nih lai ka mal zai na i nih khi ka ti thin. A nih chu I zai dawn avang khan i nu khanin puan han ven tur kha an an siam sak che nia. I thiante khan puan an veng bik chuang lo ang tawh. Hello, an hei kekawr a hi kan la tlem kawr erawh chu fual deuh tak aw fual tah kha ha ni mai a maw vaila lam pawh kha la awm lem hek lo tual tah kha kawr a ni mai kekawr te chu e Tumah hian an la buaipui lo. A nih chu a. Chu naupang lai tang pawha inkhawmpui vel a zai ngap chin i nia, a ropui hle mai. Hei senior ka nih thleng hian recitation sawi leh zai hi chu ka la chhuak zat zat. Ka nu leh ka pa te ka kohhran mi leh sa. tak an nia. Ringtu hmasa an lo ni ve ni maw? Ringtu hmasa an nia. Kohhran te chu lo hruai hmasa an nia maw? Engemaw te han sawi chuan ka nu leh ka pa chuan e, mi naupang tih ngam lo kha ngam vek rawh an ti tawp mai a. Hnungtawlh kha ka tum bik lo hrim hrim. A nih chu. A nih chu. Chutiang chu naupan lai chanchin deuh a nih chu. A nih leh Khawbung sawh nia Khawfel Pastor Awpram te nih rual rualin i hemi Kristian leh Kristian lo inhrui pawhna te a awmna ve nge awmna ve lem lo i hriat chinah a la awm ring lo khan la awm ve nualin ka ring hial a. I e. Khawbung sawh kan Lalpa kha a mak khawp a, amah Pathian thu awih miah lo va. Pathian thu awih lo pem pawh Pathian veng a siam ta tlat a, an infin a awih lo va. Tun thlenga saw Pathian veng leh khawpui veng kan tih sa maw? Lo pem reng reng Pathian thu awih lo chu khawpui veng a dah a, Pathian thu awih chu Pathian veng a dah a. Thlan mual pawh Tun thlengah kan la inthen tlat sa. Pathian thu awi veng thlan mualah sawn Pathian thu awi lo phum a awi lo. Tun thleng sa. A nih tak chu. Chu. Chuvangin kan Lalpa hi a ropui khawp mai. Chuanin min han tleirawl chho va, i ti chho tawh mai ang. Khang hun lai chuanin hei keini hun naupang tak mai kan nia, keini hunah pawh han tleirawl chhoh hi chuanin ai u te han zahna hi a na khawp mai a, kan nula han rim te hi senior ten lo luh chuanin a kan chhuak phak phak mai a, nangni hunah khanin A la na leh zualin ka ring deuh hial a, engtin nge kha ka inkalpui ve dan le? Kan khua kha saw tun thleng a val upa nei sawk an nia maw? Aw. Lal aiawh saw tunah sawn pali vel val upa sawn thlang tlat a. Khatih lai kha chuan val upa te thu lovin tleirawlin nula kan rim lo hrim hrim. E, a nih chu. La naupang lutuk nula rim an awm chuan Zawlbuk ah an ko va, nula la rim chi ni lo. I la naupang lutuk, vuikham mah nula rim tawh suh an ti ngat ngat a lo. Nangni tleirawl lai chuan an val upa khatia Zawlbuk a inkhuahkhirh kha a awm tawh lo nge la awm deuh tho? A la awm tho ve. Chu thingnawi te pawh kan la fawm a maw? Aw, a nih tak chu. Mizoramah chuan Zalbuk nei rei pawl ber kan ni ang. Aw, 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 ni e. Tunah pawh Zalbuk atanga val upa ang chi pawh tun thleng hian. In la inhlan chhawng reng a? Aw, kan la in tunah chuan pathum val upa an la awm reng. A nih tak chu. Kum tin kan thlang a maw? Tikhan hei han tleirawl chho ah hei Mizoram atang hianin Burma ram sipai tang hian tam khawp mai a, chuan hei dang pawh sawmnga sawmnga pahnih ah maw i han tang ve ania a khawbung tlangval han ni chho ve tawh nula i la rim hman lo maw? Ka la rim meuh lo. Nge? Sipai ka kal khan chu. Chuti chung si chuanin Burma sipai i lut chho va, chutah chuanin enge Hmuh ngai lohna hmun ei kal a, sipai i han tang nghal mai nge khalai a a a inban let chhoh dana kha han sawi chho la a va duhawm ve. Nia, a chu kan pu nupui ka pu a thih tak avangin Japan ral laiah ka pu Saikhum a maw? Nupui a rawn nei a ta han nu kha Zaliani Rokhumi te hi fa an nei a, kha kha a u khan ka pu Thangvela khan a sei a, a i pi Zaliani hi ti hian i pu a boral ta sia, pasal lo a he lai a awm reng a chi lo va, a chhungkhat laina tleirawl ho in han thlah teh u a ti a, chumi thlah chuan kan kal a. Mahse, nu leh pa hnenah kan sawi chuang miah lo a thiante hnen pawh. Sipai kha chu a Mizoram tlangval reng reng khan Burma sipai kha an titi tui ber a ni mai a khang lai chuan. Ka rilru chuan e remchan chuan ka tang ve chu ka ti ve tho. Kan han thleng ta kha sipai lak kan hma lawka February thla vela an lak kha an lo bang tawh a, mahse khi laiah a a rawn la leh mai dawn, haw suh u, nghak rawh u an ti zel a. Chuan a Mizoram Tlangval kha chu Tahan kawtthlerah zet kan tam khawp a, kan inhmu zut zut mai a, sipai nghak ka maw? A lo thleng ta a, Captain Harper-a kha thlawhna in lo thleng ta a, tah chuan kan zu kal khawm a, a office kawt tualah khan kha sangha rual lai kan niang a. Captain Haraba kha a lo thleng ta, office atangin a lo ding chhuak luah a. Umm. Sap tawng thiam in awm em? A rawn ti ta maw? Ti khan sap tawng khan ko tawng pawh hmang lo. I tlangval tam tak kha chuan Captain Harbour-a khan eng nge sawi pawh an hre vak lo vang. Tah chuan ka thiam e ka ti a, a naupang ber khan. Chuanin chuan tiang tum lo deuh mai chuanin chho ta thut mai chu nia kum 70 ka ni tih maw kha? Chuan tiang chu nia chuanin Tikhanin i han chho a, kan la inzawh lem loh pawl engzah thleng i kal sikul hi? Aw, Middle English. Middle English maw? Aw, a nih tak chu. Aw, aw, aw. Chu, Lungleia High School zu kal ka tum pawhin Lunglei High School naupangin an lo buaipui ber chu Burma ramah chuan Middle English pass chin chu officer a course theih tih kha a lar em em mai a maw? Aw aw aw. Chuvain high school ho pawn officer ni tura kal kha an chak deuh vek a. A nih chu. Nia, chu Chu. La sawi chho zel anga. Chumi Lunglei high school kal tum chutah chuanin Burma sipai tan khan lo sawi lar tawh si a. Sawi lar lutuk. Chu chu i lo chho ta e, i lo haw leh ta chuanin Pi Zangeni. Aw. Zangeni chu i han thlah chho ta a. Aw. Ka nu leh ka pa te hnenah khan sipai tan ka tum ka tia ka sawi ngam lo va maw? Aw. A, ka lo haw leh lawk a, sikul an la tan tha mang si lo va, ka lo haw leh lawk ka tia. Aw. Khatah khan ka pu Thangvela khan a se a, i pi Zalini hi a pasal te awm lo a helai han awm reng chu a tan pawh hrehawm lutuk ang, a tahan lamah han thlah chho ta che u, chhungkhat laina tleirawl rualin a ti a, pali laiin kan han thlah a, tah chuan nu leh pa hnenah a sipai ka tang mai thei pawh ka ti chuang lo, an la sawi ngam lo a maw? Ka rilru chuan ka tum ve, ka tih chuan ka tang ve ang tih chu ka rilru mai maiah ka dah a maw? Chu kan han thleng chu, a kan han thleng kha sipai tan tum kha Mizo tlangval kha an lo tam em em mai ni. Tahan khawlai chu a Mizo tlangval rual kha ka khat vek. Ang tluk a ni mai a. Chu Captain Harper-a chu a lo kal dawn an ti a, kei phei chu hei Chalrang Lalfapa Pu Ngura au hi wireless operator a lo la nia. British hun laia la awm kha an bang chuang lo. Lalngura hi a naute Thanpuia te hmangaih te nena Sialhawka lehkha zir ho kan nia. Pu Lalngura khan a sei a, rei in nghak lovang, a lo kal mai dawn, haw suh, nghah rei ngai lovang a rawn ti a, min rawn hrilh a, anni WT lampang, wireless lampang kha chuan an hre vek a maw? Chutia lo kal ta kha a nia, a lo thlen, a lo thleng dawn an tih kha chu ka li miau khan kan liam thla hul hul mai a, phul ah kan awm teuh mai a, a lo thleng kha sipai lakna hmun office ah a lo lut a, a luh pawh va a la lut rei lo, a lo chhuak leh khan sap tawngin English thiam in awm em? English tawng thiam a rawn tih ah khan a ka rilruin Burma officer sap tawng thiam lo kha an tam tih an sawi avang khan a ni pawh kha ka zuam ve reng reng ka thiam e ka ti a, come on a tia min ko ta a kan u te ho lah chuan a Thanse hi zah thei loh thil mai mai hian lo chhang a an tia. Ka va kal kha zawhna pathum kum engzah ngei nih tih leh nu leh pai la nei tih leh i pawl em tih nge tih zawhna pathum chiah kha min zawt a, a awl lutuk a pawl thum zirlai ang lek kha a ni mai a, nalh fahran khan kan chhang vel very good very good min ti ringawt mai nia chutianga tang chho ta kha ka ni a ber a khami tum khan a a awm zawng zawng kha chu mi zanga rual vel chu kan ni ang Mahse hei tling lo eng emaw neuh neuh maw? A ke zungpui insei hleih tih ang te, til puk te, hriselna tha vak lo kha chu an hnawl ve ta hrim hrim a. Mi zat khami ni khan zali rual kha chu min la in ka hria. A nih chu tla pawn awm ve nual a ni maw? A hei piansualna chi hrang hrang hi nei hi kan lo tam ve tho a maw? Hei, keini naupan lai tak ngial pawh hianin ei leh in hi kan hniang hnar lo khawp mai a Mizo chu. Nangni sipai an han lut a, ei in hniang hnar deuh maiin han lut ta a, a nuamin a man hlain ti nge khalai kha Chawhmeh hun te pawh chuan siam sak chu kan training na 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 chu khalai kha a nawm dan leh a hrawm dan kha sawi tur i nei tam em? Hei ram dang an lo an loh na chu ka sawi kha. Hemi an siam pahranga hi hmanlai an lalpa hian mihring re re piang chhuak tawh chu Burma ramah ka ril a ṭam an ti lo an ti tur a ni lo. Tih hi thupuiah a lo hmang a maw? Chu chu an vai khian tun thlenga Burma chu Kawl ho chu an chawi lai va kal phei chuan an tho vek a mi ei tir ṭalh an tum an tihna chhan pawh hi chumi kal zel chu a nia. Sipaia te phei chuan tlai roll call kan neih hian chawpuar lovin awm em tih hi zawhna hmasa ber a ni zel. Ka puar lo tih hi an awi lo. Hrim a, ei leh inah chuan min lo duat dan chu maw? E, keini Mizoram mah chawhmeh mang lovin kan puar mai mai a, kan han reng rut chho tan tir chu kan he hem hem khawp. Ni e tara. Tiang chin kha awm lo, India ram sipai ang a ni lo. A nih chu. Duh tawk puar ngei a ei kha an lo thupui tlat a maw? Chuanin i tan khanin kum engzah maw i nih kha? Kum 70. Kum 70 mi lekin i tang ta. Nia. In hotu ten an duh hle che niang maw kum tling lo hial an lak dan che kha. Captain Harbour-a ber kha a ni kha Mizo tan ve tlat British hun laia Major tawh a nia mahse a Captain lai khan Captain Harbour-a tiin hming an lo phuah a maw? Chu min lak pawh chuan Major a kai daih tawh a nia. Lunglei hi ka thleng ve ti. Captain Harper hian amah kha ka ren hnam a nia maw? Chuvai ka ren hnam a nia vang khan heta tun hma Kristianna thil atang khan Mizo hi min ti unau sa hrim hrim. Umm. Anih kha mi i tan kum kha kum 70 nia sangha zakua 50 leh pahnih pahnih te rawh. Aw. Chuan chutah chuanin nangmah anga naupang kha an awm ve nual em Mizo ah? Awm lo. Ka naupang berin ka hria. A nih tak chu. Umm umm umm. Nia chung tiang chuanin ih India ram atangin Burma sipai ah i han tang a nia, khalai ah khanin kha tuna i sawi tak ang khanin Mizo sipai tang khan tam khawp mai a, i hma pawh khanin thla tam tak kum a kumah te pawh khan chu keia pa te chu 48 kumah tang chho daih kha ania maw, khan tiang khan i hnuah te pawh Mizoram atanga tang hian tam khawp mai a, khalai takah khan engvanga Khami ram mahni ram ni lo ram hran daih mai i Burma sipai lal tena sipai tura an lak vak cheu kha engvang nge a chhan te i hre thei em? I la sawi thei em ka tihna nih chu. Chu ka tia ka tan tawh hnu daih ah hian maw? Aw. Kan major pakhat hnun tina hi a body guard ah min la a. Kan inzui reng a kalna apiangah khawpuia eng emaw meeting an neih pawh hian mi hi a rawn thlang nalh thin a. Tah chuan ka zawt alawm, ka pu, keini India rama awm kan ni si a, Burma leh India independent an hmu a, ram hran ve ve kan ni si a, engatinge India ram tlangval kan nia, Burma sipaia min lak tlat chhan hi eng nge niang? Ka tia ka zawt tawh lam, ka tan daih hnuah khen maw? Ani chuan tian a ti. Ani pawn a chiah chiah hre lo va. A, Captain Harbara hi Burma sorkar hian sipai la tura ruat bik a nia. Ani hi British hun lai independent kan hmuh hma pawh khan in ram hi a lo thleng tawh a, British sipai a nih lai khan maw? Lunglei zawk a thleng tawh ti. Chuvangin Burma rama khatia suam hmang rual ang mai mai a sorkar tihbuaitu ang vel mai mai chu Captain Harbour-a khan e Lusai Hills a mi ho khu tlangval khu tha lutuk vek an nia. Khung hu kan la teuh anga kan ram tibuaitu hi chu an man fai vek ang a ti mai a ti a maw? Chu chu Cabinet meeting ah khan khati zawnga sawi avang khan an pass zel a ni mai. A mi ram a ni sia la lovang an ti lo va. He Captain Harper-a'n Lusai Hills hnam hi a khawvela sipai tha an tluk. Captain Harper-a'n a tih tlat avang khan tumah hmu lo chuan an hnial ngam lo a. Chuvangin Captain Harper-a hian nangmahni ram hi sipaiah a lak nuam a ti a, chuvangin cabinet in an hnial ngam lo a, a la cheu a ni mai, a ti mai. A ni chu. Chu khita kan a inpek hnuah pawh ti hian an rawn puang a, hei India rama mi vek in nia, mahse Burma ramah sipai a in lo tang a, in nu leh in pa te chu in home address ah hetah ziah luh thei a ni lo va, chuvangin home address Tahan bial velah hian nangmahni mi leh sa inchhungte i rawn la vek rawh u, lehkha in rawn ziak ula an khua nen, an pa hming nen. Hetah kan record vek ang min ti hrim hrim. Chute nih chuanin mian lo Lusai Hill a mi te chu an lo duh vet vet hle a, an beng an lo chhu chhet lui nasa ni maw? Ni vek mai, an cabinet ho pawh khan tha min ngai a ni. Umm, a nih chung tiang chuanin Khati laiah khanin i khimi Tahan Kalimio-ah khianin in intlar nghal tih chu ni ta a, in khawiah ang in training? Aw training kha chu keini han tihah chuan Mekṭila ah khian maw? Battalion 60 na leh 18 na leh 21. Khatiang kha sipai training hmun tur battalion thar an lo hawng a. An awmna barik tur leh khang zawng zawng kha an lo ruahman sa vek a. Tah chuan 2000 3000 vel kha chu min then darh ta maw? Chu ka tih kha battalion 60 naah chuan Mizo dik tak kha 400 chuang min thawn. Chu Mizo nangma ni battalion bik ah khan kha zat kha training in nia Mizoram atang hian sipai tang chuan lo van tam awm ta rawh. Tam e. Sang eng zah sang eng maw tam. Sang zakua 56 niin ka hria. Tah khan War Office ah pawh khian British hun lai sipai tang chhuak lem lo bang lem lo kha Mizo Awm chhunzawm. lo thawk ve teuh a maw? Chumi te chuan battalion tinah khan Tiau thlang mi ngat in battalion a engzah nge awm chu rawn report rawh u an tia. Battalion tin kha lehkha min pe a. Khami kan report khawm kha mi 6100 vel kan awm. E. 55 kum khan maw? Chu ropui deuh mai nia khang ho tam tak kha Mizoram a haw thla leh lo te a tam zawk te nia nga. Cham bang hian tam. A nih chu. Cham bang hian tam. A hei Burma mi karah han awm ta thut mai chu nia in training chhuahin ral in kap nghal nge engtin nge? E, keini battalion kha chu battalion 18 na leh 21 na leh keini 60 kan nia. 60 na hi zen kha min kai tir lo hrim hrim. Tikhan kan training a thla thum pawh a la tling lo ah khan silai leh silai mu full equipment kha min dawn tir tawp a, min siam ruan tia kan battalion khan. Tikhan motor kha 50 vel a niang motor lian sipai motor kha an rawn dah a, kan chuang ta a, hetah communist ho tamna hmunah khan min phur phei ta a ni. Tah khan chhuk chhuk vek tur an tia kan chhuk a. Hetah hian A company advance ila tah B company, D company an tia. Khatia min han tih kha ral khan min lo kap nghal ta mai a. Tikhan zen kai lovin ral kha kan kap ta ringawt mai a. Chutah pawh chuan kan a khawp hlum a, a khatia Burma ram kha lai ral ho kha chu kan lo zuam hrim hrim a niang chu. Ar um tak hian kan um ta ringawt mai. A nangmahni pawh chu training a full in in training hman si lo a, in pawng pa huai se nge in phur tawh lutuk chu te em em a in at huai na chhan chu. Aw kan at huai na chhan kha a kan Kan hotute khan Burma ramah heng China ral te ah hnam dang ral an awm lo. Keimahni ram chhunga tlangval awm tha duh lo suam hmang te leh eng emaw vel mai mai hi kan ral te an ni mai a. Hlauh tur an awm lo tih kha min fah hneh a. Nangni hnam chu in huai leh nghal a, a kut pawhin in man fai vek ang te min ti ve. A khai chu. Kan lo zuam sa ve lutuk a, silai an lo nei tha lo mai mai pawh. Nei tha phei sila chu kan thi phur. A neih tak chu a. Um um um. Bawk chunga silai kap te kha ka in deuh a, khatian bawk bawk suh kal ru tlang ang tlang ang u mang man ang kan ti mai mai a maw? A nih chu. Chu Mizo in tama in han ti pawh chu a Mizo pa thinlung tangin khuai nuai chho ringawt mai Nia, chu nia. Chu kan battalion ah phei chuanin Mizo kha zali zali rual kan awm a nia. Zali sipai zali chu tam deuh kan nia. Mizo hlir kha maw? Haw haw nen kan bei Chu tlang chu ve nia. tikhanin han awm chho a, tawng dik tak chuanin kawl tawng a zir pawh zir lo. A latu pawh Captain Harbour-a a nia. Khalai takah khanin tawng hre miah lo khan han lut chho tawp mai nia. Khami tawng anmahni tawng hre tur inhotute kha kawl an ni dawn si a, khalaiah khanin harsatna i tawk rei em? A, i e, an lo fing ve khawp mai. Kan Mizo indopui laia lo senior ho kha instructor ah kan ngah ve. Mizo tamna ah chuan an rawn thawn ve mai maw? Hei tunah pawh khu Lianngo pa te khu lo tang hmasa nia, Lianngo pa te ang te khu kan training instructor ah an rawn dah daih a. Tikhan kawl tawng an zirtir nghal tel chauh a a nih tak chu. Khami hemi kan han tlar a, min han command na ah kha chuan kawl tawng kha hman a ngai a. Kan hriat chian loh chu anni chu Mizo tawngin min hrilh leh mai a maw? Kha kha chu training na ah chuan tawng min zirtir nghal a, anni kha kawl tawng lui thiam sa vek an nia. A, Mizo tawngin an hrilhfiah ve leh mai a. Umm, a nih chu. Chu. Mizo tamna kha chuan an rawn tir bik deuh. A nih, khalai chhoah khanin sipai ti khanin ih thla thumna vel, in training atanga thla thumna velah rei lo teah ral chu i han kap chho ve nghal mai chu ni, in buai khawp mai a. Chumi In han tih chho velah chuanin in nunah hianin ngaihnawm tak tak i tlema nun tawnga pangngai lo deuh, ngaihnawm fal deuh te keinina kan hriat phak si loh hriat hi in nei ngah in ka ring a, chung zingah chuanin engmawni langsar zual deuh te han sawi tur i nei em? A, chutiang em em pawh a awm lem lo. Amaherawhchu kan training a ban then thiam lo leh pen thiam lo hi kan lo tam mai a, kha kha nuihzat thlak khawp mai. A, a nih chu. An han kal reng reng hi mahni hei veilam hetia han pen rual a, hetia ban then tlat, hetia ti tlat mai chi hi Kan lo awm ve nuk mai a, he lai hian hruiin an hlin sak a, an han kal tur pawh hi an ke pen in kaw kal tawk a lo pawt tu hi an awm a maw? Nui a za duh khawp mai thiante kal thiam miah lo te hi kan lo awm nia mawle. A nih chu. Chuanin khalaiah khanin sipai in han tang a, ramhnuaiah te chuanin awm zel ta. Hei ka pakhar a kha maw? I khatia kan ram chhuak hi ral ramah pawh ram chhuah loh tur an tia silai ka la chhuak a, sakhi ka va kap mai zel a, an phal lo nan min hrem hman lo. I sa sakhi sa te chu tui siah a kan pu ten a um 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 an tia min hrem phal lo ve a ti thin a. Chu chu nang engtin nge khalaiah khanin silai hum ngai lo khan training chhuakin silai in kap in han hum a, ral chu in han kap tak na a, ral hi in kap char char in ka ring lo a, ramsa te hi in veh ve ngai em? A, Mizo chu ram vak mi kan ni tih hi an hre khawp a. Hei eng emaw post commander rah hian Zamadar ti mai la bawk khat te leh bel thum te hi an nia a, chei kan ram vak dawn kan ti hi chuan umm kal ro an ti mai a, sa kan kah len ei ve tho a, silai mu kha chu ti lutukin an ren lo, sa kah nan kha chuan maw kal tho. Min khap vak lo. A nih chu. Mizo pasal tha deuh phei chuan an sipai chhung hian sa an kap teuh lo. Aw aw aw. Chuan nang sa te i kap ve em? A, ka vak vak lo. Kei chu. Sangai erawh chu pathum vel. Sangai te hi. Sangai hi kan ram sa ni ve lo a tawrh, Mizoram a awm ve lo va. A awm lo. Sangai i tih chuan sawi chiang deuh la. Sakhi lian deuh ang hi a ni mai hei. TV ah hian a lang tam khawp mai. Ring sang deuh maw? Aw. An mahni pawh a puitling tak chu bawng la tia vel hian ni mai a. Aw. Mahse a rualin an awm. Aw. Tian a rualin an awm a, kan han kal hi bawng tawlai lir kal phei chuan engmah hian hlau lo a. Bawng tawlai lir chuan kawng sir ami kan duh ber hi kan kap thlu tawp a. Anni khan han tlan hak a. Aa. La vak lo he an lo tla khawm leh mai a maw? E, sangam tak an ni maw? Um, sangam lutuk a ni. A nih chu. Chu lo sa lamah chuanin han ngaihnawm deuh tawn hriat te in nei em? A, chu sele ka tih chu. Um. Sele chal kum sawm vel hi ram ven him ram neiin a lo awm a. Khatah khan khua pawh khaw ruk khaw sarih vel kha a nu ho pawh ramhnuaiah thing pawh phur ngam lovin an lo awm tawh a maw? Silai an nei si lo, an ngam si lo va. Tah chuan kan han awm hlauh mai a, e, hetia kan sipai te lo awm chuan hei kan ramah hian helai khaw ruk vel ramah hian sele chal deuh mai kum sawm vel hi a lal tawh a, mihring pawh hi ram pawh kan vak ngam lo a tiin kan silai kha haw a min dil ta a. Tah chuan keimahni zinga ram vak mi kha kan tel ve ta tho a maw? Chu chu a lam an bei tur kha puithiam kha an ko a ni. Kha kha kei pawh thil mak ka ti a. Dawhkan nah hian puan hian pha a, artui hian dah a, a cham pual ta maw? A cham pual a, ten kan chamh kan cham anga artui hi a lum tap tap chuan kan sazawn hi kan hmu ang. Artui hi a chet miah lo chuan vawiin niah chuan kan hmu thei lo ang a ti a. An cham pual chho velah khan artui kha a lum ve tap tap ta mai a. Tah khan an puithiam pa pawh kha lawm khawp a, umm heti a nih chuan i hmu ngei ngei turin kap hlum ngei ngei turin in ready ang a ti a. Tikhan a awmna ramah khan thuang thum silai keng that, rifle keng that paruk vel kha thuang khatah tikhan thuang thumah kan an lut ta a ni. A an va lut tan tirah khan ram ven him a lo nei a kha si le khan. Mihring a ram ven him a an va lut kha chu a rawn hre rang lutuk. A rawn tlan phei a ti a ka mi zingah khan i sipai kha chu group khatah silai kan ven him avang khan sipai kha chu pakhat zel kan kal tel a ni mai maw. Khatia ram chhunga ramsa dang emaw, mihring emaw lut reng reng kha chu a hre vek. A rawn bei phei ta group khat kha a rawn tum ta bik a. Arthla dawn pik deuh maiah hian a lo phei a, kan awmna chiah a thlen hma hian thawm ngaithlain a ding ta an ti. Chu chu helai mi paruk vel khan intiam rualin an kah rawn ta maw? An va kah khan rifle mu pakhat khan helai a mit a mit kap chhe tawk khian a lo va fuh a niang. Tikhan a let leh thut mai a, a let thinrim kha khaw hmu mang lo khan a tlan phei kawr te a tla a maw? Kawr te kha a let lingin tla ro va. Zangthal zawngin. Aw, kha kha an a in au khawm kha tikhan lui kam atang khan kawr te kam atang khan an kah rawn a. Thi ta a e. Tikhan a thih hnu khan An lo hawng a. Rifle mu kha a taksa hrim hrim ah khan 70 vel in min lut kha aw. An chan a, e a lian khatiang kha an ni pawn tianga ramsial lian hi kan la hmu ngai lo reng reng an ti. A sum tin tem. Nga. A sum in tem. A sum lam kha lo ngaihtuah lem lo. A sa pawh kha sai pathum an phur tir a maw? Phur zo tawk. Khawi ramah nge? Chu khitah Tawngdungzi an ti a, Tawngdungzi rama awm an ti a maw? Tawngdungzi nih chuanin englo Shan leh. Shan leh Burma ho in ramrina ram pawl kha lai ram kha nia maw? Kan va awmna pawh chu. Chumi khua zawng zawng chuan a sa pawh an insem vek a, keini sipai chuan tam kan duh lo. An lawm lutuk a, an thlamuang hrim hrim kha an lawm. Thing pawn phur ngam lo a. Ale hei. Chung chu ramsa lamah chuan. A ngaihnawm ang reng khawp mai a hei. Chuanin tunah chuanin hei i khalaiah kha kan han pawt chat anga chuanin khalai i thil tawn bikah khanin i khami piah lamah khanin i ka current sipai-ah te khan i han lut chho leh ta. Khami Karen sipaia i luh chhoh hmaah khanin i khalai Burma sipai in han tang ta a, khami ah khanin i eng emawni danglam deuh leh Bar Karen sipaia i luh chhoh hmaah i rilru insuk thlek danglam nge Karen sipaia te i luh chhoh tak Burma sipai Burma ram tana han thawk si Bar Karen rama i han lut chho leh inkar a nih loh vek pawh leh ah hei mahni pian leh murna chu kan lo hmangaih nge nge mahni ah native ram country chu kan lo hmangaih nge nge tih hi an lo sawi thin a. Khalaiah tak khanin Mizoram atangin Burma sipai i lut chho va, khami i luh chhohnaah khanin a Burma ram chu hmangaih tak tak lovin inhlawh fat type-in rilru i awm nge khalai kar kha sawi tur a awm ang em? Umm ni e. Chu kan battalion chu Kawl ram atangin Kaya State an tia. Karen ram ral tamna ber hmunah hei lunghlu laihchhuahna hmun an tia Mochi Mine an tia Australia company lian ina an rawn tihna hmunah kan han awm a maw? Chuan kan han awm kha a chhum a zin loh phei chuanin chaw pawi kan ei ngam lo. A, khawi khawi atang maw min rawn tin a ni ber a, machine gun te min kap reng mai a. Chhum a zin hian chawi dar kan vua a, kan dawh ngam chauh a. Khatianga ka ren ral tamna ram kha nia maw? Mizo kha 50 vel kan tling ang a. Chuan a ka ren ho khi laia kohhran lo ding khan a tun tum Burma sipai lo kal chu Kristian an tam mai an ti tiin kohhranin kan mezawr hnenah a hei kan ring thupui te i sipai zingah hian an tam mai an tia a chawlhni a rawn inkhawm ve teh se. In hmelhriat kan duh an tia Kohhran upa lam khan maw kan mehzawr khan lo dil a, tah chuan mehzawr khan kan fallen-na khan Kristian zawng ban phar rawh u a tia, kan han ban phar kha 40 rual lai kan lo awm sia. E chawlhni-ah uniform in phelh vek anga civil dress in inthuam anga Pathian in Pathian biakinah in inkhawm ang. Hei Pastor leh hruaitu hovin an rawn sawm cheu a, ka hnenah in kal ngei ngei tur a ni a ti a. Chuan min hrilh a, kan zuk inkhawm ve ta ta tang chuan a Burma sipai a mahni ringtupui kha an lo han kal tam lo aniang chu. Tikhan a kohhran pum mai khan min lawm khawp a, khatia kan han inkhawm ngei kha Ani kha ta rawn inkhawm tam tak kha Karen hel sipai ho kha a tam zawk an lo ni a maw? Keini chuan kan hre miah lo. Ani chuan min hre vek a. Tah chuan hel pawl ho khan a ti ringawt mai a, nia ringtu ve ve te kan ni a, a inkah ringawt mai han a chil lutuk ai chuanin inthian that dan te pawh hi a awm ang a tiin anmahni Karen hel pawl ho headquarter khan committee an nei a, in hmelhriat tak tak a eng emaw han inthian that kha an duh a niang chu. Chu chu lehkha an rawn pe a bazar nu ho kha maw? Chutah chuan kan han hmuh kha eng nge chawlhni leh chu rawn inkhawm ila, inkhawm banah Inchibai a inhmelhriat tak tak kan duh a, i tu in ber a maw inkawm ho nei nei ang u tih kha lehkha min rawn pe ta a ni. Khami kan chhan leh lehna kha bazar nu ho kan thawn ngam tawh si lo, Burma sorkarin an hriat an kan hlau si kha. Kan hawldar Pu Lalliana khan a che hi I va kal rawh se. Ani hi a ngam lutuk dawn, ka hre chiang mai. Ani i kal hreh em a ti a, hreh lo ve ka ti a. Ta tanga ngur ang vel saw an ka ren headquarter lian ber a ral khatah pawh kan hmu thei a maw. Mahse hei kan dai kal pawh hi kan in bulah hian Kan daikal ngam mai mai lo. Anni chuan an duh hun hunah hian kan awmna kan bunker velah hian an rawn duty reng zawk a maw? Kan che ngam lo a nia dik takin. An hual hneh zawk cho ni maw? Aw ni e. A chu chhum a zin loh chuan chaw pawh kan ei ngam lo. Tah khan ka ngam e ka ti a, silai nen ka kal ta vang vang mai a. An headquarter chu ka va thleng a, phul tlang nuam, phul nuam. Burma sipai form tho in. Nia, Burma sipai form tho khan ka kal a. An ni form chu hak tur awm e. Aw, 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 ni chu civil dress pangngai nia nga. Aw, an office, an, an headquarter kha tha deuh a hung vek a nia thingtuai maw. Hetah hla deuh gate ah khan duty an lo insiam a, ka va kal ka a hei Burma sipai mi ka nia Christian Lusai Hills a mi ka nia a in pu te rawn hmuh ka tum a ka lo kal ka lo kal thei ngem ka tia an ni pawh an lo hrethiam a i silai khatah khan dah la lo kal rawn tia ka va kal ta a. An office lianah chuan an officer ho te kha ka va kawm vel ta a ni. Anih chu. Inhmuh kan duh, inhmelhriat kan duh dan kha in lehkha kan hmu a, tihian mi kan kan chhanna lehkha kan hmu ngam si lo a, kan tumah kan thawn ngam lo a, ka lo kal tawp mai a ni ka ti a, e a tih zia lutuk an ti a, thingpui te khan lum a khan in a. Khatia ka kal kha Burma sorkar khan report an hmu tlat mai a. A Thansei hi ral lam camp ah hian a leng fo mai tih kha kan Major in a hria a maw? Chu chu kan Mizo a kan hotupa Pu Lalliana kha a Thansei hi Ramhnuaiah ralho hnenah ten a leng fo tih report kan hmu a lo zawt teh a lo ti kher kher a, Major khan. Pu Lalliana hlau lutuk khan roll call tura ka an kal kha sei a lo kal teh a ti a. Zan inah ngei ngei tlan chhuak rawh. Mizo kan pherh vek dawn. Mizo chu min man vek dawn. Nangi tlan bo chuan he thu hi he thu hi a kal lehna a ngai lo. Nangmah kha mawhah kan phur tir vek dawn che a, tlan Tlan chhuak ngei ngei rawh kha a ti ta tawp mai. E kan hotupa kha a a dang vek hian ka hria a hlau lutuk a maw. Mizo kha min man vek kha a hlau lutuk a. E ni maw ka ti a, ka let tawp a, chumi mine company liana an manager Australia mi kha kan veng thin a maw zanah hian. Sap tawng ka zir e ka ti a, an manager pa kha ka tlan lut a inah khan, Sir, i vawiin hi ka birthday a nia, min lawmsak rawh ka ti a, enge a ti a, ram um, ram puitling um nga leh beer um sawm min pe rawh ka ti a ni, e pe ang a ti a. Lehkha ziaka canteen-ah an pe rawh chawkidar a ti. Tikhan min pe ta a, kawl pawn fan-in ka fun a, ka hawn thlat a, kan bunker-a ka thiante ho kha ka bum ta lo. E, hei, ka lo haw hma leh, ka birthday a nia, kan major ka rawn dil a, a, roll call ngai lo, zuk lo ber u min tia, hei beer te ka rawn hawn a, A sen chi te kha tia an ni an lo lawm lutuk kha an duh duh kha an hawng a, an in ta char char a maw? Khaw thim hma kha chuan pakhat mai biak tlak an awm tawh lo. Kha veleh telephone kan kawl a, kha ka damdawi in kha ka zuk phone ta maw? Nurse duty kha Karen Army local an awm em? ka ti. Awm e, hei an tam khawp mai, 80 lai an awm an ti. Tunge officer tunge ka ti. Captain Zinu an ti. E han pe lawk teh u ka ti a, ka inbe ta. Hei Pu Zinu, mahnia in headquarter a ka rawn leng kha Burma sawrkar in a hria min man an tum a, zan in ngei ngei a ka tlan chhuah ngai a. Lo kal ula kan bunker a silai leh silai mu zawng zawng hi i pu chhuak vek ang u ka ti a. An lo kal ta, ka lo duty anga ka thiante meng tunah chuan an rui vek a an meng thei lo a. Meng an awm chuan torch light vawi thum ka rawn chhun anga in lo kal rih lo anga. Tumah an men loh chuan keimah ka au hma eng cheu ka tia. 80 vel an lo kal ta a ni. An lo thleng kha keimah chauh ka lo meng sia. Kan silai zawng zawng kha a puah theihna bul zawng zawng kha kan thlawn a kan ak vek a. Silai mu kha rawksaiah a ah tawk te tein kan thun vek a ti khan kan inpeih fel ta maw tiah kan thian theuh kha ka kai tho ta. E, tho rawh u. Hei, tlan bo ka tum a, mahse hlau miah suh u. Hei Karen Army hlir an awm a, engtin man ti dawn lo chu ba. Au pawh au suh u. Ka tia ti khan ka insiam char char a, a zan a zain kan chhuak ta ringawt mai a. Chuanin Nangmah chauh nge Mizo an awm nual em? Awm nang, keimah. Nangmah chauh chuan. Ah, kha lai kha nia. Keimah Sikkim a nia chu. I Sikkim ah khan i hnuk lut tel leh em tih kha kan zawh duhna chhan che nia. I chu nang pawh chu i Inkhawmna atangin thian than siam che a tum loh deuh maiin barh luih i ni ta nih chu. Burma Karen Army kha tang chak et et atang i ni bik chuang lo a mahse barh luih boruak ah khan i tel chang chho ta. A nih chu. Tikhanin i Karen Army a i tan chhoh leh Mnf Mizorama i lo haw chhoh kha chu lehpekah kan chhunzawm ang a, tun atan chuanin duh tawk phawt ilangin remchang Pathian min siamsak leng a, a tha ang a, a le. Kha lai chho kha chu sawi tur a la tam. Ngaihnawm dawn chauh a.